abazak zo pona kon chuak chu aka tongin khu hi kon chuak lui maya alan dan chuan ataksa chu chung lama tongin aron alani ti chuan chuada chuan tluin athi ani takang mai ko pol hanu hian chu thil chu ahan mu chuan makati maya ahan hoi vela chu tianga leat luwa thi taking ngo chu an om phuk mai boxia chunu chuan han en chiang le chuala che piang chu tiang chuan an omani ti hrein mit nena chuan chuson su tin an awa minute gai ro te chung chuan mitam tak chu chuada chuan tluin an thita phung maya ma se chelawa dingtlat hoero an la himani nakin de chuan FBI te chun lo thlenga an han en chianga chu tianga an taksa thil dinglo la chiang lo an mu mai do wangin doctor thiam tak mai doctor bishop an ti chu an ko ruta ani chuan an taksa te chu azir chiang do ani mol chunga tlu mi khing then khatte an han jo chian na tong chuan an thi sina chuan virus chi khat lom tak mai a tewani ti chu an mu chuak ta bokani chu virus chu an thi sina ni lo bo ga chuan han dak jok ta serang chuan julai mun vela zong chu an chemo chero mo an thivek do na ni ti te chu an mu chuak zera an thil mu chu dang le chuan virus dan chu bottle chunga Pepsi thunang deuh hinia kha taksa kha an ti chet na sat po le an taksa virus kha ron chua da huk na chance kha asaga chu wang chuan an taksa chunga virus chu ti da huk chuang si ravin an tin mo an tha ngai do na chumi to chuan ju chian na mi hringa experiment mu mal tak an nei ngai do na ni experiment ti to chuan tu nge in volunteer tang Jessica oma ani hi aron volunteer ama ko chu he experiment hi thil kal sual theini wangin Jessica chuan thil akal sual palani chuan ka fa te hi en kolan ngai do na chu min khret pui do nia tin asoya ti chuan experiment chu an be chotan ta ani van nei thlak tak mai chu experiment chu a hlo tling ta phot maya chu an experiment a chuan an taksa chunga virus kha ti da huk lovin tha thei dan tu kha an hu chuak chotan ta ni chu ti chuan chu tiang virus taksa la thilo te po chu an chan chuak thei da veka CCTV tang chuan han ena chu tiang virus the da tu ni omang mol pakhat step kal thei chunga khol chi khat ka tiang virus pe chuak thei tu da thatu tu ema tak chu an hu chuak ta ni ma se chu ta CCTV a an hu chu Dr. Bishop chon mel khiat nia khi pa khian khitiang ang siam thiam theina thiam na eng ma nei da chu wang chu midang tho pui nei yang tin a han ngai to chianga ami ngai to chu piang te chu ni thein a khre box si rawa he virus ron da chung changa hian tunge bul tum tu ni tang ti chu an chui chotan me ka ni sin dang lo lang le a agent Philips chu pona ron chuaka pona han chuak chu mi te chuan an en ngai hi an lo en chok me a ingi mo ni ren en le tin an hoi chu ani po chuan a thil mu chu mak ti takin en ve ta chok mai vana tang chuan eng mak tak mai ron chuaka chu eng chuan a chuna piang building chu a ron chun kang ta zoi mai ni Dr. Bishop chuan chu eng ron chun to chu nia tanga ron kalani zan ni ma se he eng hi ni tang lo kalani ti a lo zir chuak mek bokani mi tu ema chuan satellite mangin ni tanga eng ron chuak kha control in chumi chu khopui ti chiat nan mang mek ani ti te po an chui chuak zela ma se eng wang nge chu tiang thil chu an ti duang assistant chuan a chan ni thei omang chu a ron chui chuak ve chon ta alan dan chuan kha building an ron chun chiat noya khan well lampang atam maya chu khatia engena a ron chuna building chung a chuna lei hnoi a chun khan kha oila kha an la thei don ani ti chuan chu eng ron kal chu ti top dan an ngai to bat lo chuan chu khapui chu ati che thei zel don ani ti te po a chianga chumi ti top to chuan Dr. Bishop chuan agent amhel khriat te pan hi afona an ni chuan chaktakin ma an la le ta ni ati thei dan to chu antenna satellite signal mutu chu an off ngai ni chumi off to chuan agent pakhat jok chu han lon chowa
chu antenna an han off che chu van atanga eng lo ompo chu zoite in age taki hi ko yani massive voi le khata pi to chu tuemo chuan agon vot top maya chu tunge kan ti chuan zone mol la step kal thaya virus da tu pa khania anin sual zui chuni der mai Olivia chuan asilai phoga zone chu ka hlumatuma chu ti lai tak chuan security pani chuan Olivia chu silai na kontina isilai khale a pe an kon ti vele ngal boka Olivia chuan asilai an pe chi chu gat pani te po chuan an silai chu maktak main an pe be ta thok maya Olivia chuan thil enga moding lo omani ti po a kha thiam thei ngalani Olivia hian mi thunun theina thil ti theina chaktak mai ne chu atak sa tang na kon chuakani ti chuan gat pani ho chu adin tira a thiam pa an sui sak mek chu gal khata tang chuan atam puita a che tanga piang chuan a che tir ve theita ni Peter chuan zone chu a hnek zela a to pa chuan antenna bula chuan a hnek luta zone chuan antenna chu abo eng ta chuai mai ni chu ti lai tak chuan Dr. Bishop chuan a thiam pa thi to emoti William chu a mulol mai makti tak mai na theka ti chuan he movie hi laklo takin a top ta ni